Lal fanu Rengpuii le Hnamchawm pasaltha Lianruma Bung-16 parukna. Lal fanu Rengpuii chuan Lianruma daravon pa in pasaltha a han ti deuh sapa Lianruma chuan enpo alo enlo min Chhiartu chutiro a han til le sapa Lianruma chuan lal fanu mit taka enlet ve in ithil ti poizia hi isha em ipa in itan pasaltha tak a hmu sak che a lungoi ta che a han ti deuh khol maya lal fanu chuan Lianruma chu kwa thlopin a in hnit zui fap fapa Lianrum ka ti pal ka hmangai em che ani ka thin lunga iriak reng chung hian engtin nge midang pasala ka nei the te lulang a han ti sepa lal fanu ina kwa na chu phel sakin min hmangai turin tunge ti che naktu khowara khwa holet le nga lang che a han ti deuh rap rapa lal fanu Rengpuii chuan nem dam dap hian Lianrum nang hmangai tur hian ka thin lung le ngai to na te hian thumin pe ani mit tui tling deuh pama Lianruma mit taka en chung chuan a han ti le a Lianruma chuan a in sum zo don lovashia in le lam a hoi sana puk bang le lam chu awa beng deuh chor mai lal fanu chuan a hnung lama tanga kwa in Lianruma kut chu a chel saka Lianrum min hmangai ve lovem ni a han ti le a Lianruma chuan keya hmangai ve le ve lo che in kongrawa su em ni min hmangai na khan enge a shin chwa hi min that turin mitam takin min zon tak hi hetiang hi hmangai na ina shin chwa ani ngai chuan tu ma hmangai ni kangai love ti in lal fanu kut chu a han phi thale lopa lal fanu chuan Lianruma chu rilruna takin a en tlok mai engma po soizui lovin a thungoi tarenga dai lova po chu lo let le to in a ei turon hon ang te chu an han eya meipui an chep ngam si lova thim thama chuan an thungoi renghloma an ngai to na chu akal bing hlom po ani ma na zan po are to in are rui to maya lal fanu chu chhun lama an kal ha bok nen tui ti tak chuan amu hil sak saka dai lova chuan Lianrum huat thu alak tur po a ompon ka shelo lal fanu nen in chong kha ka shemana engtia ti ngei tum ti in han zota Lianruma chuan naktu khowara khwa let le ro se ti chawina changa dailova chuan Lianrum i hmangai ani lom ni a han ti le deuh tonga Lianruma chu abu deuh ngut mai ma se ka kyanga chuan anun na pona tuar theya sin a han ti a dailova chuan itana thi po huam khopa hmangai tu che hi thla su rilruna le thinlung hliam renga damlai nun chhiar zo ai chuan a hmangai kyanga thamwang taka thi po thlang zo kani so khwa a ile tir le ani chuan nangma kha I in thiam theilo reng to ang a han ti a Lianruma chuan lal fanu chu a han en wawa maba khen chwa tura la kaudon si keima awanga anun na hial lak an shelo chu ani si a han ti thop deuh sata dailova chuan chu reng chu ani ka soi ikianga thamwang takin omtiro khwa wangten an veng cheu anga zang khwa pon bung buthun ala neyalom ngun takin in ngai to angche engpo chuni se kalna tur dang in shebik lova kan khwa kan kalanga ka chhungte nen ka pate te kholama kan kaldon nia ti in puk lungbang heng chuan a han thu on diaya Lianruma chu chin khat po ching lovin atlai war thaka thutluk na siam har ati hle mai kol po aron eng chan deta a thozui ngal thwaya dailova po a thoma lo harin kalo ching se kanimo Lianrum chin khat ma I ching lovem ni ti in Lianruma mit meng sen deuh ram le a mel por fap chu a mu in a in ngai to zan khwa ti chu a hailo Lianruma chuan ching te re nge kamu hil tui khop mai kawawak chuak ve thunga nge ti le puk chwa san chu arwala eitur eng ilo zonga awa lai chuan a hnung lama tang chuan a hminga ron ko tu an om tatlat mai Lianruma chuan silaya ka mai in ring chuan a han hoile ta ma se thangki male a Chhiante an lo ni a thodeu hwaya anui deuh sak mai thangki ma chuan enge in an zel ni zana khonge in ria ti in han zot ngal chota Lianruma chuan buk kan sual ngam silova buk kan mu na kan riak tangot maya
enge ni kholam chanchin ti in han zot le ta thangki ma chuan kan lal suak chinga chu thin rim takani nimin chonu her khan khwa kan let le hloma kan lal suak chingan in zon mu ma lo chuan khwa ron let su u ati tol maya kan lal pa chuan khodanga lamkal atira in chanchin ashil dar tirani Lianruma that theitu le ka fanu min shwai kir sakle theitu chu thi le dar ka senu fa ka pe ang ati a zanriak bu fai nen kan ron thok chuak le ta ani a han ti a rolo a chuan taka kapa soidan chuan upa then khat le lalnu kan lal fapa pun kan lal suak chinga hne na in nei phal sak mai turin an nge na ni ome ma se upalian hora le upathera ten a koi zong ngota thu soin kan lal zu anin pui tlut tluta khomi pui ho pu an fui kholo via wani ome ati lai chuan thangki ma chuan mi khwal tlangwal pali kan neya zobom khomi le sa an ni ome nangma an ron zong che a mu an chak zia thu chepo an soi takasin ti in an khwa in mi khwal an nei te ming chu a han soi diat diata a hriat zong an ni le ni lote an han zot zui ngal zata Lianruma chuan hrete meu mai an ming nia an soi ro chu adik le diklo ka shelo lal zil thuaman min that tura aron tir te an ni kha ti in nimin lama thil thleng te chu a han shila thangki ma chuan le zel chuan kan lal fanu chu a tha ang chu mo hei cho thing le fai sa hi pai pon ve reng reng te un chin hria ta ni lo ati chuan Lianruma chuan Chhiartu u ka chunga in that na hi karul seng lawang kalom tak zetani ti te u kan ria na lama i pheyang u ati chuan puk lam panin an kala puk an thlen chuan lal fanu po chu lo tho chuak ve to in thangki mate cho thing ken chu an bar ta hong honga zaliana chuan ti hian khoilam nge in panang ti in han zota Lianruma chuan lal fanu enral pa in pasaltha dai lawate khwa kan pananga ani hian a chhungte a hruai chhuakanga ti chuan a pate te khwa kan panang ti in lal fanu chu a han en le zoka zaliana chuan ani tak chumole kan damanga kan la in mule e mang chumo a han ti ve bok takna chu a soitu pon a be sei thil hau lo chu ani a soini lal fanu chuan thangkim in rualin khwa a kalo let ve ngalang a han ti zewa thangki mate thian za ho chu an hoi hau mai ma se Lianruma chuan ka kyanga ka kalna apyanga minzui turani a han ti deuh muta dailova thangki mate ho chu an lo nui deuh ra mai lal fanu chuan Lianruma chu a han ena Lianruma la chuan cho lo bar tun maya dailova chuan a tha e thangkim kan chunga in thahle mai alom om tak zetani a han ti chuak ve a rolo a chuan pasaltha ipate te khwa chu khoilai nge ni reng renga ti in han zota dailova chuan lal sangvunga khwa serzol khwa somole ati chuan lal fanu chuan lal sangvunga chu kapu lal bura fapa ani asin ka soi omzia chu lal bura le kapa pa kha kapu lal ngur chona te kha unaw anni asin alo ti hluaya dailovan chuti ani zongin intan zong ahim lo to pangle alo ti le khawa lal fanu chuan Lianrum engtin nge kan ti ang tu kholal nge kan belta kang atita chula Lianruma chuan pasaltha heta tang hian in chen mai la a tha ang I chhungte chu hruain lal sangvunga khwa zong intan him to kani ma ni se mual chana kan ti to mai anyang chu a han ti hul haka pasaltha dai lova chuan nilove pasaltha intel lovin khoima ka kal lo topang nun na hi ahlu ani iti kha kholal dang bel tur zong kan vai bik top lawang an ti chera lal fanu Rengpuii chuan pasaltha kan chunga I thatna hi kan rul seng hau lawang ti in dai lova chu a han ena dai lova chuan engma ti ka nei lo hi in mangai tak khan dun reng ula chu chuan melma le har satna tam tak po asut kyan tir nge yang cheu a han ti a zaliana chuan ti te u keini po ikal le to ang ukhai heta kan in biak reng zongin midangin minron nang ching pal hlau da ange ati chuan kalmai chu an han tuma Lianruma chuan lola ding te u thu enge moshil chau ka du ani ti in thangki mate bula chuan ading ngal zata
upalian ngora chungchanga an rin hlel na le chiang faka an la hriat lo thu te chu hrilin upashil khuma kha hemi chungchanga hian lo bek borang cheu tin upalian ngora hian eng angrem ruat na chia nge ane hriat chhuah lo tum bokang cheu ati a chaklama tang tong ri deuh nak nak le mihring pen thawm ni awm tak chu an hria a Lianruma te ho chu an phok deuh sha mai Lianruma chu puk chunga tlan lut ngal vatin an khotlang wal te nge an lo ni a thangki ma chuan nang ni in lo ni elo heti lama chuan nu ma han mu tur om lo a han ti zui lar lara an zinga pakhat chuan Lianruma te mai mai chu min va han ti ha tak em ka mu na mun muna ka kap popang mole ati char chara in la pasal tha chop kan lal fanu meu a khwai khem du ania thi chu atana nuam lu tuk tlat don pakhat chuan alo ti ve char chara lal fanu chuan Lianruma chu a en deuh zoka Lianruma mela chuan thin rim na le ril runat na alang chuak thei hiala an zinga pakhat chuan ti te u khalai pu ka khan cholila tuk chhuani bar zet te ang u ati a lam zol khotang wal panga zet te chu puk lam an pan ngai ruak ruak mai rolo a chuan tuk chuan bar man po kan ni lo hi muang le kan omlain thui ta kan thleng man do na sin ti te u ikal zel zo kang u kenin kan mu ma sa ni chuan kan lo man don tur a that em kha alo ti zung zunga an khotlang wal te din na lam chu apana thangki ma po chuan heti lama tang hian kan ron chuang chuak chawa khuti lama zong nu ma re nga omlo hemi kong tum hi zo zelila akal khana nuam vak lo na chu Lianruma kha ril rufing le thuak thatak anirawa kong tluang pa ngaya zong an kal lo to pang a han ti ve zung zunga an khotlang wal te po chuan ni e kan van neya kan tong fu hlawani chuan thi le dar senu fa silai lalno pui po kan dom don bok khamole phur tak chuan an ti ve thlai thlaya zaliana chuan Lianruma te hriat phak ngei tur chuan an kalna lam tur le midang ho kalna ni om tura arin te chu ring deuh leng long chuan a han soya ti chuan kalzai an rel le ta an thoma re zui tak wang wang nu chuan Lianruma chu pu ka tang chuan a han dak dek deka a himani ti a hriat chuan local rule a han ti sapa dailova chuan khoilam nge kan panang kan omna lai po hi ka chiang to lo top mai ti in a han hoi kwal ruak ruaka Lianruma chu a han hoi kwal ve that thata in khwa kha chim lam omani lom ni ti in dailova chu a han ena dailova chuan alu lo bukmut nguta ani chuan heti lama hian kalphot mai ti ang u ti in Lianruma chuan ma chu a hruai ngala lal fanu chu a hnung chi a kalin dailovan hnunga dolani an mani zong tu te an ton fu chuan chuti hlau an kap ngal thuai du ngei don si a thom rideu hleka chuan an hoi ngal vut vut zela in ral rin reng an ngai ani in belovin an kal mop mop maya kong tluang pa ngai an zo lo chuan an mani tu te khan ram hnuai pikara an phek zon chiam don ti chu an hretlang thewinarin om chu wang chuan an tan kong tluang pa ngai zo chu a him berani nakin dewa chuan Lianruma chuan pasal tha enga tinge kan nun na min chan sak a han ti a dailova chuan pasal tha kanun na zwa tu ini ti hi ka the ngil bi hleinem engtia omzel nge in tum ti in han zot le a lal fanu mel ral pa chuan ka shebik lo le nang in kholama I ho mai do nim ni ti in han zot let ve zata ka shelo le keima a khwa ka lut ani chuan a han ngoi deuh data keima chia kadam kho chuak boxi kan lal kya nga thudik ka soi chuan ka chunga alung ni lo don na samai si a thudik thuplen thei ani ngai si lo pasal tha nang chuan I hrethiam ngal mai in ka ring kan khwa chu zanrei mudre lain kalut anga kanule kapa ka farnu tenin khwa kan chwa san mai lo zongin a hanti chunzom le zata Lianruma chuan apoite zong ani e ti in lal fanu chu a han ena lal fanu chu in thlashun mel takin akun deuh chala thui tok fang an kal le nu chuan an chhakna ma tangin rideu sun sun an shele ta
an din le thom chu ari a an kal le ari ve le zel bok si lalfanu chuan Lianruma kut chu a chelin lo thon mel tak chuan han ena Lianruma po chuan a lo en let ve a lalfanu kut chu nget tak chuan a han chela ti chuan an hmalama chuan kal zelin thom rideu su su po chuan a zui ve zel mai anakin dewa chuan an thom hriat chu a re tawang wanga an thodeu huai nge ma se thok le khata sapui upato tak mai chuan aron zuan ta thut maya anung berakal dailova chu abo thurup mai Lianruma chuan lalfanu chu lo inthiar filim ngal tur chuan han ti a silai han me po na chi ni heklo chuan sapui lama chuan tlan phein alua tak chuan avasat chor chor maya sapui po chuan rei adol bik lo thluak le thisen bonwai chung chuan alet tabul maya Lianruma chuan dailova chu a han enzui ngal wata sapui kha na inrin lo laya alo zuan thut ani boka adar ding lam chu hliamin a hliam po athuk mel zek mai lalfanu po chu an lama tlan phei ngal thuain dailova dar hliam chu arab lek lek ani avun pui a in hik twara a thau vel po alang twar thei dailova po a then ve deuh chak chaka Lianruma chuan nim eng moni chu malkhomin a kut chuan a han nuai soma a dar hliam a chuan a han bel sak tlora a puan ven mor lam chu pothler ko kokin a han tuam sak nga zung zung boka lalfanu la chu alo chek tlak renga anaviawem avan zia lo tak em alo ti ve siam siama Lianruma ve thung chuan sapui thi to chu nuk sonin na thel ro chuan alo vura leya thisen farte chu a han shu thuaka sapui ruang an mu rualin kan sul nu ani ti an shenga lang a han tiliam puata Lianruma chu a han hoi kwal le deuh thata dailova chuan e khai min lo ngai chang te hi aniangi o ikal watang u heng te lek cho ei ti tui tham lekani hi ti in ama chuan ma a hruai ngala buaina le harsat na dang tok lova thui tok fe an kal le nu chuan ni po chu a so nu le rui to mai lui lian tak an va po ta hlola lui kama chuan thu in an han in sil thandaya an dang char to bok nen lui tui chu tui ti takin an dot khala dailova chu a han hoi kwal deuh thata hemi lui hi kurung lui kal zel kha aningat mai lui dung zo in chaklama khian kan kal zelanga kurung lui nar kan po ang chuta tang chuan dinglama kan peng le anga ma se kurung lui hi lui lian le sei takani a akara zan hi zet chu ri angai nge yang lui nar atanga dinglama kan pen phei chuan lalvunga khoram walchin alo ni to anga kan khwa po anai kwar to lalvunga khwa le kan kho inkara hian kho pakhat ala oma lal riliana khwa ani lal riliana khwa le kan kho inkar chu ni khata po kan ban man mai chin ti in an la kal zel na tur te chu a han soi siama dailova chuan a hliam an tuam na chu phelin tuisik chuan a han sila a thip thakhop mai a then choka Lianruma chuan mungal thuain khoi ke man kalo sil sakang che ti in a hliam an tuam na puan chu chia hu in adar hliam chu dim tak chuan a han shruk saka lalfanu po chuan nai chil ve in khoinge keiman kalo sil sakange ti in Lianruma ban chu alo chela Lianruma le dailova ero chuan lalfanu nang chu lo chol ha damro kong thui tak zo tur kan la ne ania an lo ti saka lalfanu po chuan a hnial zui lem lo an bula chuan thu in alo ti siama an ral muan lo ve nen a mele ro chu mu anwamin anui sang reng maya udai lo ti daila ifarnu chu tunge ming ni reng inu le pa po mu an chak khop mai a han ti a dailova chuan zampui ani a in kumpo a in rual tok viawin karing kanu ati lai chuan dailova hnung lama tang chuan silai arita dur maya dailova chu a eungal zoka ka chhungte ti in abak chu engma soi chun zom theita lo
a khu zui bor bora aka tang chuan thi sen hli ra chuak Lianruma chuan lal fanu chu leya chuan a bo thluroka ngen mu chu an lama chuan a ron thlok ta fur fur mai Lianruma chuan dailova chu kai tho a han tuma dailova chuan theilovin tlan ro u min tlan san ro u ka chhungte kha o dailova chu a tha phang ve hle ani ti chu a mela chuan a lang reng mai Lianrum hual be vek in ni to in pe mai ro chu o chu wal upa lai ba ta o nge ani ti chu Lianruma te chuan an hailo Lianruma chuan pasaltha ka sherengang che I chhungte po ka hruai vekang a han ti thop sata silai chu a ron rile dur thin Lianruma chuan dailova silai chu la in lalfanu tui hi kan hleuh mai anga yang tiro le ati rual chuan ama chu a tho loka a silai ken pakhat jok chu silai ri lo chhuana lama chuan a han met puak ve dura luya chuan zuang lut ngalin lalfanu chu a konga nget taka indom tirin luimong lama chuan a chak thei angber chuan a hleuh puya an hnung lama tang chuan silai a ron rizui dur boka Lianruma te ron nang ching tu te chu wal upa lai ba ta le tlang wal pali ngot an lo ni a wal upa lai ba ta chuan an hnu kan hlo hle ma in zui ngal tur ati zui twara ama chuan ma hruai ngalin luidung zo tha zong chuan manmu takin an tlan ta hlok Lianruma chu silai pahni akbok lalfanu in akonga achel boka thui tak zong tui chu a hleuh theidon lo ti a in she khop mai Vaukam lam chu a hnai shet zela an thanglok chu leng kirani ti sha tak main tuiluang chu a in kho thlari hum mai bok si tuiluang in kho thlari atang chuan leng kir chu asang thokhat le ani ti po sha theya Lianruma chuan vaukam lam chu hnai shet zelin lalfanu lungra chu alo nal zwal deuh nge ni atleng zoka ama la chu alo ha ve to nen Lianruma achel na chu a thla pal ta hlau mai lalfanu chuan Lianrum ti in mang ang tak chuan a han awa tui hlewa thiam si lo an thanglo ka leng kir om chuan lui tui luang chu a put chakna sa to mai si a Lianruma chuan a silai ken chu waw kama the phei lupin lalfanu la chu alo in ham buai na sa to maya Lianruma chu a thei pato pachakin lalfanu lama chuan a hleuh phei ngal ta fua a Lengkir la chuan lui tui luang chu a hip chakin lalfanu rengpuii chu lengkir lama lui luang chuan a len thazel boksi ramshui luya zam lut te chu bana hantum ve boka aban phak chu soilo inwan tang tur pon tha anei to lovani lengkira chuan aliam thata a Lianruma po waw kam lama in hleuh chuak ngal thwain luidung zo thlazong chuan atlan ta chiam maya Rengpuii ti in a hmangai em minglam mol chung chuan atlan ta hloka Lianruma ril ru meu po achi a in amang ang ve tak zeta waw kama tangin lengkir chu azuk thlir thlawang wanga lengkir sang takani Lengkir sang tak chan ve zeta chuan ramshui hnoknuai maya lalfanu chu alo in bat tang sham ti a hmu in Rengpuii Lianruma kalo kale lo hlau thong reng su o ti mol chungin lengkir chu zo thlak na tura omangem ti chu azong ngal ruaya kham ko vel chu a cheng chhia in anal zuk le ngala lalfanu chu a chelova a thinge aladam ti po a shebik lo lalfanu lo tang fan ro o ti in lengkir kham ko nal zeta chuan a chuk thlata sawa atleng le don china kham ko varam shui churin chanin engtin emo chuan lalfanu tan na chu atleng thlata sha ma ramshui te chu a han soi china alianin a nget tok hle ani ti a hria chuan ramshui bok rin chan chuan lalfanu in ba tan nuai na lam chu panahan tuma ma se ramshui chu azo rual anilo a in soi chezel si a in soi chet na sat chuan lalfanu chu atlak mai a hlau bok si Lianruma chuan lalfanu I harem lalfanu adin na atang chuan rem lo chuan han awa lalfanu chu alo la thilo a hali chawlutuk a hlau bok si chu chet po alo che son ngam to lo hi alo ni a
Lal fanu chuan Lianrum min chan ro osai khur hlak chuan ati tham chuaka Lianruma chuan lal fanu chu ala thilo ti ashiatin a thawai mai lo zam hau su o kalau kalania lal fanu lo zam hau su a han ti ve boka engtin tak nge lal fanu omna chu a thlen theyang ti po shebik lo lal fanu chuan soi che su ka tla ni mai Lianrum min chan ro amang ang hle ani ti chu a o tang chuan a haimol lo ni la chu a tladon ruai to si ni tlak ma a chan man lo ani chuan zan thima chuan chet ngai na reng a omdon si lo chu a chapa wal upa lai ba ta te ho khan an ron zui nge in a ring si a silaya ken la kha waw kam lama a the chowa ani lo lama a boy le tak si awangin angai sak le zui man le ta si lo kha ani aril ru chu a boy map khop mai a hlau ange chuan wal upa lai ba ta te chuan an ron nang ching don ta lengkir kham ko le lama tang chuan an ron tin tawang mai wal upa lai ba ta chuan Lianrum I huna tope thi turin in pe ro ti in aron awa chu o a hriat na lam chu Lianruma chuan a han hoi pheya lal fanbu po chuan theilavin a han mel toka Lianruma meu pon kongdang a sheto lo a silai la chu waw kama a lo the chho thot to si lal fanu rengpui chu a han en thin rengpui po chuan a lo en ve a ma se lal fanu mela chuan zamna le hlauna a mulo thina in anan chin mek lai po chuan Lianrum ka mangai chi asin itel lavadam ai chuan irwala thi ve hi katan chuan anwamin a than omzuk nge yang a han ti a Lianruman chuti fakawa lal fanu in a mangai mai chu ama po chuan makati in thina a ma chon mek lai po a mel him sanga a mangai thu ala shil theite chuan Lianruma nuk chu ati ul the hiala Lianruma chuan thi chu a hlawin a she hau lo ma se mabaklen chwa tur ala nei si a pasaltha dai lova khan a chung te lo en kol turin a cha a tin anu le anu shangi bo chung chang apo upalian ngora chu aman chuak chep to ani chu a chapa lalzel thuaman ama Lianruma chu that turami atir telaka po mabaklen tur ala nei ani chung zong ai chuan a mangai lal fanunun na chu ani famma chan rualin a hnuka chat du mai don ti la chu a hre chiang ngang to mai si a wal upa chuan ka pro u a han ti thota chu vele Lianruma chu lal fanu omna lama chuan a zuang pheidora silai pu a ringal on mai Lianruma te van ne na chuan engtia re nge adayang a ke churam hruya in ba tangin a letling zong chuan a inkhai tawu maya lal fanu lengki ra thatur po chu aban re ka chel sak manin rengpui ka mangai cheti hria tiro heng min tu te kuta hian kan tlomin kan thi tur ani lo lal fanu huai sen ni kha chang sau ro ti le lal fanu chu a han khai chhowaka silai aron rile dur mai ma se silai ri grwal cha chuan kap to su ti ri chuan azui ngala wal upa lai ba ta chuan Lianruma silai kap tu silai chu a han nam leng lopa chu pa po chuan atuma chel pha hlau mai wal upa lai ba ta chuan Lianruma khu ka hlumani chuan kan lal fanu leng ki ra tla in athi ve zui ngal don ti muthiam lovem ni a han ti deu tuara wal upa lai ba ta te pon chet an tho zui ngam bik tamai lo Lianruma chu an ka pani chuan an lal fanu chu leng ki ra chuan a thange don si a Lianruma le lal fanu chu an thlir tareng ringot maya Lianruma chu khoi kwalin lengkir kham ko wa chuan invon tan na tur rem changa omangem ti chu amela adu thu sam angzan chu ni lo ma se lengkir kham ko wa chuan mishing pahni len the na tur changin ko panglung pakhat chu aron to chuak deuh lura ake ram hruya in ba tang chu a nge thato kem ti hriat nan a han che deuh lai laya ake chu ram hruya a in ba tang nge tok nia a hriat nu chuan lal fanu solai lungron to lo chuak a son kan pakai thei hlau mai theya asir son zongin ka in then don ania Lianruma chuan a han ti a aban thachak tak chuan lal fanu ban re ka chuan ana chel rana tha mai atum hau lo Lianruma chu a let ding zonga in khalwa chung chuan a ke rin chan chuan a in then na tel tela
lalfanu chu lengkir kham kawa lungto lo ta chuan apakai theita khwa po athim chiang ta hle maya wal upa lai ba ta te chuan engchia chunge thleng ti an she thei mai talo Lianruma chuan ramshrui wai thlanwang chubanin a han in siam rem le te a ke ramshrui lo in ba tang po chu phel thua in thimzi nga chuan a in dap roka lalfanu po chuan a omna zon tak a hriat theinan Lianruma hriat thamlek chuan a lo ko ve mol boka engtin tin emo chuan lalfanu omna chu a thleng ve ta shama Lianruma chuan lengkir kham ko chu an zo thladon nge an zo chhole zok don ti chu angai to aboi hle mai lengkir kham chu an zo thlak chuan an mani tu telaka an him thei dona ma se khoiram nge pantur a shedon silo le chhole ta se dailovan kongchin alo soilok to awang khan an ta chuan ol sam nge yang ma se an mani tu ten an nang ching ve thei reng boksi zankhwa in chulai muna chuan an om thei don der silo kong chu atop hle a hria in angai to na po abwai map mai lengkir kham le lama wal upa lai ba ta te chuan me cheran siama ma se an me cherken chuan Lianruma te omna chu a en phateu silo an tong rinak nak thom po chu Lianruma te chuan an shepa ka enge an soi che ero an she theilo thung Lianruma chuan an ron mu theilo ti chu she chiangin lalfanu ka po bahlat chi anga nget takin min ko ang che o kham hi kan lon chwa le lo chuan khaile a han ti a rem lo chuan lalfanu chu apota ur maya thim thama chuan an in dap chorak raka arap pial le chin ma seram shrizam nuai te chu tran chana mangin ha po soi theilovin a be se na chete la eng chu tibit du lovin lengkir kham chu alon chuak ta hlol maya lalfanu chu a chuk ngal thwaya luira le lam chu an han hoi phei du na wal upa lai ba ta te chuan lui churon hleu kai an tum ti chu an mei cher eng ken a chuan chiang takin an mu thei Lianruma chuan lalfanu chu kain manmo takin lui dung chu an zo chho tan le ta a silai pani po chu a om na ngai a chuan lo omin Lianruma chuan a pani a akin an tan mei cher chit kai ve ngam ani silwa thimji nga chuan an thei anga chakin lui dung chu an zo chho mop mai ani lalfanu chu a thunok maya a ha hle ani a thokok koka Lianruma chuan tui in la cholman kan ni lo inti pachang sham ro ti in ama po chuan lui tui chu adot zui khala lalfanu po chuan chang lim lovin tui chu an ina ti chuan lui dung zo chhovin manmo tak chuan an kal le ta trawa Rengpuii chu atu sop le nuai mai leya chuan amuzui thlopa ni e meche om nem jok tan chuan an kalna athui to in laule mang anga tlan cheta reng a hun mang ta chu a chaw to hle nge yang Lianruma chuan akut pani a lalfanu maya domin meche hwai sen le chak takini kha inti pachang sham ro khai kan omna hi alaral muang lovania a han ti sara lalfanu chu tho mai a han tuma ma se a chawin a ha to e mani Lianruma chuan a kai thowa a po bahlat le talopa chak tak chuan atlan pui ta fwa mai an mani tu te chu an hlat tok to viawa a hriat nu chuan lalfanu chu a ngata Lianruma chuan min ron mani po in min phamai to lawang ma se chol khomwang man kan ni lo zoin ikalang myang lalfanu ti in akut chu Rengpuii lama chuan an phar chhuaka Rengpuii chuan alo chel sak wata ole pasaltha a han ti thop sata Lianruma chuan pasaltha ni lovin Lianrum ti in min aw mai zok ta che a han ti supa lalfanu po chuan lalfanu ni lovin Rengpuii ti in min aw zok ta mai che Lianruma mel deural chung chuan a han ti let ve a an in ena an in nui dun se ya lui dung chu an zo chho ta zela ram hnuai lama chozong chi te thom chu hriat tura om le thin thom arin zual chang phei chuan lalfanu chuan Lianruma chu akwa le choi thina Lianruma chuan lausu ikianga ka om hi ti alo tong thamwan thinin zan thim hnuaya chuan lui dung chu an zo chho zela chol khumwang der man an ni silova an kal chau tamayani bung som parukna atop ta e